ole ato bernatan mizo pa tluang a hian topna nia ka hring nun hiral hunin ti kha kan da to na an chiang lo te ve tia kan sa thale lok do na ni topnan nia ka hring nun hi aral hunin tina tui fon tim ka dai kaya ral muan na van ka thlen in lungai ya bowang ka tharau ta chuani na chola van ko thlen moya khian angila lena leifing pialama chatuani kalahan chona lom na soi sen lau chu khopuya chuana om mangai na thi fi ma te fo ma tuinung lui chatuanin alwang cham del chuta nung kham buai le trana piarama van ko thlen moya chuan angela lena pianama chatuanin kalahan chona kan da dik chelo mai te then khazu ti an tlan na kha kan tha thiam vek to sa nga chuan re mi fa niama so kal tonin mi fa so la ti do ang ka ti kha tlan na me an thlak sual de zau zau po kan nei te ni kan sang na ski si ani tui pui thim ral rama van ko thler han thlen chu en tia lom na nasa ni amo chatuanin chu rama vanang erwa zenne ne nala moi kan sa dualanga van ko thler moya chuan angilai lena leifing pianama chatuanin kalahan chona van ko thler moya chuan te kan an tia van ko thler moya khian ti turani tin chang thumna hian kan soi to a tui pui thim ral rama ti turani ral rama ti ni lo ral ram tui pui thim ral rama van ko thler han thlen chu ti ani van thlen soina ni ral rama ni lo ani tui pui thim ral rama van ko thler han thlen chu ti turani ole nu tok le phot me